Sue Kasente tan Sale daural Kapian puye Reng lal ro Phumruk Bung somriat le panina ziak tu arti hauzel achiar tu ediala pa punte chutia vungate ho chuak ta chu an khowalu paero tlemat tlangwal anin dai deuh to wangle kho chung lo enkol angai zok wang chuan kalve an rem ti talova vunga chu an ho tu pa berle athu an ngai chan ber tur ani ziapo lalpa khan asoi chiang to khatle bok nen amit mei an veng thiamin athang chuapo an lalpa berin apuan chian ema wang chuan mi zong zongin an pom ngal vek mai ni mase ama ber mai hian thang chua diar trial hi mi hmua akhim zen zen lo wang hian then khatte ro chuan an hre thiam lo lek lek thina mase ton linga chuan a hril fia hloma wang chuan an ngai san pha viau zok nge nge ni chutianga pasal tha chung chuang le si in mi zong zong mu theile hria thiam ngal theina chin chiana poimo diar trial akhim ngai lo na chan chu chapo na chi khatanga angai de wang ani na te chuan tu ma thleibik omlova in tu klan na adu zia alantina ni ti an hria phei chuan amma ain an za zol sot ani reng lama chuan mi pui zeleng zinga ro Phumruk chuan chanchin ala nei rengin vongale rola khan an hai chuak ngein an ngai ru thupa ma se chutiang taka mu har sale lalfing danglam takin a upa an nam zingami ani yang hi anom to kher omlove ati temavin an thu rok chu hai chuak thei anom ring lo tu an tam hle boka ti thangwa chuan rumani le haute khan vungate ro hai chuak lai an en tharwa vungate khan an lo man nge nge a Phumruk ni fing ta khan tu te mo chu a hril rungein an ringa chu thil chu hriat chuatumin an boi thei hle hlom mai ma se khang ho zinga mi paruk omna hmuna kal zinga khan dama chuak tu ma anom to si lo chu vunga khan hrejanin tu ma damin a chua du lo reng ani an hriat thei chin chu thalera ti che an hriat ani le tangot mai tun ma aya an hriat bel chu thalera ti chu ani a tun ma ka chuan khoi hmuna chenga tila an threlavin an loramla azauna samai bok si nen hanzon bulton ngaina po an threlavin bu pol zinga hriau zon angvela har sa ne tat mai ni mase thaler zau ziapo an threlhoma a hau tak tur ziapo soithiam chi rolan di love zon lo loka a beidon thak zokometi in rochu midang point an la zo vek toni an ring boka chuti ni su se vungate po an lo lang le ngein an ring ani ma se voi khatma an lo lan le tak lova chuan an la zo to ni in mitam tak chuan an ngai nge nge ni vungate kal zel chu man mo ut choka kal lovin halu tuk lova thlen chu vunga du dan ani wangin hadam tapak mong changa kal zelin zanli an thang nu tlai lama chuan zobom khodai lok an chol ta thup mai vunga chuan helai hian mun khorila a thei ram chon tu ma in mu tir lo tur ti in thu a chua chulai chuan khua tanga mi eng le an thom an hriat phak don lo wang chuan thamong tak chuan zanria an rel ta hala khatia mong kailal pa le upa ten ro an rel tluk taka khan upa ro thura thinrim chu ain song ngong reng mai ni zan kho chuan amu hil lo ati thei hial ome anina alo chuan ruk ve em chu do ruma room eka pem thar mai le ngalin aron lan ani ta hot maya chu thil chuan ati thinrimin an lalpa la chuan athu ain do ruma thu
ala to zok ma bok nen eng tia ti chinga ni ang ti in angai tu ro rawa eng poni se ngur ko khan athua pamin an khua po vapem ta se upa ani thenge aring tariawa chuwang chuan an thuruk chu lowar ruk adu tariaw mai khowar ma chuan angai tu felta tuna chuan thil pakhat cheti angai ta ti in amuhil ve theita atok zinga zanghora lo ho chu inaw than chu manan zo bom khuwa vatlan taula kanlal pa in khuwa beiturin aron tho chu atira ti in thulo wa thot lok thoi te uti in atir ta hala chutia kongchin shave lo chu an do angin an kal chu so chiam shan lo hle mai anan bole chak bok nen zo bom khon thlen chuan vunga teu po khan khodai anul thleng ve chia ni ngamazat an en thak nu chuan ngur kung an hela chuan rek chinga chuan kalorin ang chin man thanga te ho chuan mong kailam chu an lo sangoi zon pui ge ge an thu soipo ka the chiangat mai a han ti chuan ngur kung athinin atuar lo kher mai ma se chutia ma han lak mo chi ani ngal lo chuan lale upa ho thut khom na chuan in ti thupui fe chuan a han theta an ni ho po chuan an lo ngai thu takin ani ngei chu kan lo rin ruk ang nge ani chia chu ti in an chung chang chu an ngai tu ngal rum ruma chu ti rol chuan lal pa chuan alo tiam to nge chuan rek chinga hlo tur thiduang chu aron la choka ngur kung kuta chuan hlan ta hala ngur pung po chuan lo ngai to ziula rek chinga kawa munga tina pen chok ta hala rek chinga chu aril ruruk anui varvara enge poi thi anei na turani phot chuan dole man thanga te ho chu lal chuan lo vo volte tu tang miang amo pungot lo zongen midang han om ang tur om a box silo nen an ni ho chu phua chopin apu tangot mai ni chutiangur kungan thi aron ruk ta ka phe chuan van nei ain ti in atuar tu ten engang takin tuarang mo ki lam reng angai to haulo nui ru var chungen a in lam chupanin athul monga athok ru tam ya lalpa le upa te chuan man thanga te chu eng tia ti tur nge ti chu an ngai to ngal mapa upa lal be ha chuan lalpa ke ka ngai vedan chuan thil vial chial chia ka ngai than lo zanina po kan thu lo tharu in an lo tlan bo de thia chuwang chuan tuna la hian mandan ngai tu thaberin ka ria a han ti chuan midang te po chuan an lo trom ve clear lalpa po chuan ole chutini chuan kan tlangwa lo khom ngalila rang takin man khom ngalila ani mai lom a han ti chuan an lo buk chil ngal thupa tlanga pa chutirin ngur kung koi te ho chu rang takin an khom ta hala an ni ho po chuan tlangwal dang ron roi khom zelin mi somruk thor thamzet an ni nu chuan lalpa chuan thilom zia han soin man thanga te hovin khodang an lo sangoi zon pui wanga an khotlangwal som ni rol zet lu an lo thu te chu war takin an han soya zanria bar mangaya tingmit ngai angai thu soin tuna tlangwal zong kan ko khomanga chumberam changa chuan in lo mandone ti in rem lot na fel tak nen tlang a out tir ta hala tlangwal po anon kal khom ngal taka chung zinga chuan man thanga te ho po chu anon tel ve nge ya lalpa le upa ho po chu luka ron chuang chokin lalpa chuan luka banrin chana ding on trai chung chuan ole tuna hian kan khuwa hian hun khir tak kan tong meka kan khuwa phat san tu mi engamazat kan nei tat mai hian boina lian tak min thlenani chung ho chu kan rek chuangai ni tuna chet ngal tur ati vela chuan tlangwal an khom sa ho chuan man thanga te ho chu an ron man khom ta ngau mai an lo in rin lok awang chuan sui khau chuan an hnung khir ngau loma
chin hre lo tlangwal ho chu an hoi do ha reng hlom mai chutia an mi do te an tring mit fel nu chuan lalpa chuan ole khang mi te kha an ni a an chung chang hi engtin nge kan ti ta kang le an lu kan lak sak ngal mai don mi ti in a tong chhur chhur maya imponi se tlangwal then khaten lo vengula ri phan bot sawila chu ta chuan an chung thu kan ngai to chung chu kan da do ne ti in chung a chuan a upa te ho den chuan ro rel turin an lut le ta dial loma lalfanu chuan kong ka biang vonin thil om dan chu alo thir ve kara apa le a u thil ti dan chuan alung adum lovin man thanga te ho po chuan an khuwa an phat san ngot chuan aring hau lova ami pui mi mir chuan an ro rel an pomzam hlei thei to lo ani berin a rezo khani chu boina chu engtina motak chin fel thaini se ti chu adu dan le abei se chu ni tang rot mai ni mi fadu lai an tha chiam zongin an din mun arder thongin michia an ti te point sempui an lek ve thei mi thau point nuna pakhat bak an nei bik chuang lo nen boina alian le tonin a se ru riau le ngala tlangwal ho te po chuan khothim chian ma chuan rip chu pe felin an mi man ho te po chu an khung fel vek to a veng tu mi engamazat anin ruat fel nu chuan zanria bar tur chuan an trin dar ta hloma zanghora chuan chhuma te ro lal in ipan ngal mayang tin akal ngala than chhuma po chuan azui ve ta ngala lal in an thlen chuan lu an han dila in chung tang chuan lo lu ro khai ti in an lo chhon ve vara in chung an dai lu chuan lal chung ko zanria bar kham chu an lo in sing sa fel zo chia mi khol lo lu thar ta chu an lo thlek thap loma lal fano po chuan chik zetin a lo thlek ve a lalpa chuan tap ko ma thachong chuan kha khoi khuwa tanga lo kal nge in in mong te ka hanung rem ve phot te u an ti chuan anan thu fel ve thoya chuta ngur kunga chu khum puila matang chuan ron chhuakin me enga mi khwal lo thu te chu han bi chianga ehe nang ni te tla chu engti zia ron lang te lol nge in ni le an ti chuan an chung te chuan tu te nge an yang mo ti in an lo ngai tu rau rau hloma zanghora chuan aron chan ma chuan ngur kunga vek chuan hei mong kai lal upamin puro thura faten hi kawa thlenna te an ni e a han ti chuan zanghora chuan ni e hei kan be sei lo devin kan lalpa chuan in khoi ron be zai a rela ma se chu tiang ngo chu kapa in tha ti lovin ron hriat tir tur chawin mi ron tiran hi kan hnung loka tlangwal rolte an ron kal ngal mai dona hun atep ter to bok nen duang point kan ron chak theilawa kan ron thleng har to kherlo an ron thleng har to kherlo wang in a han soya lalpa le ngur ku chu an han in en ang ren rona ngur ku chuan in vati tha mvo alo mum hle mai chongi kha jam ri alo siam sak thoi thoi te khai an rila tram to hle ta veang ke chu ka chhok ngala aro rel ran angai don ni chu tlangwal ka ron khomang pa ho te ka pa te ho in rolo rel ro se ti in a chhok ta ngala vunga chuan zanri an bar kham nu chuan kele do phunga hian khuwa kan han bi thlanga phim phur takin lo omula kan thang rei lua kher lawang an ti chuan khuwa avolu tuk than lo wang chuan me po ming chawin an chhevea vongale do phunga po chu kholam pan chuan an chuak ta ngal zata rei yak thang lo chuan khuwa po an ngai ta hle mai khuwa athim fel or tia chuan chuti lai hun tak chu chu in mi kom kar thim zel bel zau zau chuan lalmua lam chu an pan zela rei te chiam lova chuan lalen chu an mu thei ta phim khur tak chung chuan an pan hnai zela tuma mu lo chuan lalin hnuai chu an lut thei ta hlova tap hnuai zon an vathlen hnu chuan an thawm ngai thlatur chuan an beng an do ta hra mai chuti lai chuan lalpa chuan ipa chuan engti zia
kan khom ha chu ngai te tlat nge moni an ti chuan zanghora chuan lalpa ifapa ngur kung lo zin khan min ron thlen chilin kapa nen anin bithiam hlea khatia kan lalpa in thu su tura palai atir tur pokha su tir sham turin at thei top chu chuama se maktak mai pem thar doruma thu lain kan lalpa hi ne ta riak mai sia kapa thu apom em then chu anol pha ta hela chuwang chuan in khuain in chiat pha vek na tur chu a khongai chu ni nge yang ti hian min don tir tan hi a han ti chuan wonga chon chu pa o chu hre chiang kher mai tu dang ni lovin zanghora nge ni ti hria in apa ro thura nge hi an khotan le an lal pa tan min hok sak tak mai ni ti a chiang te kele ole chu tiang taka an tana chiat vek po poisa lo ta chu dam te in an hole emanga an lalpa chuan en ting tak ngai ang moti in angai tu ara orawa lalpa chuan tlangwal ho ron chuak khom phut sela zanin chuan an ron chet man arin amlo bok nen ke ni lam point so mol siraso man thang le koi te ho in kholam ne nas sam lo in phiar zomte kan shreng meka an lu lak sak vek kan lo ril ruk lai meka ni a an chung chang kan lo rel fel zo chi bok nen tuna zong boino thua ni kan nei ani ta ber chu ti chor chorin chu ti lai chon tlangwal ho an ron pung khom sup sup to chung ho thuka chang chu hriat chian lo lo an chak bok nen in hnoi chep lai chuan an bok phek ran reng mai thamang lai ani bok nen in hnoi thim lai chu mu hlei the nilovin an tom fu boka vok le sial te po chuan an ngai poimo lem lo ni turani thom dang lam an chuabi khau lo tlangwal ro ron pun khom ma chuan luka tang bok chuan lalpa chuan ole hei kan tun din hmunin azir lo wangin kanin ko khom sek mai zong ani hi mo ole hei naut u mi khwal du om tak kan nei lo maya an thuron ken te hi an mani ngein kam tho cheu sela atha ome zanghora ron ding chuak te se han ti chuan an lo bi chiang hlomin an thu hriat chian lo an lo wang chuan thom pore duk mai zanghora chu rang tak ron ding chuakin o a han thian khar khara ole hei ke ni unaw hi mong kai khua kan ya kanin kar boro kero in hriat vek to hlom kha tuna hian kan lalpa chuan in khuarun turin tlangwal rual aron tir treuh maya chung ho chuak ma chuan kapa lal khon bol pa in lal fa pa nen an lo in hriat that em awangin thuron than ma sak cheu aduwa ke ni unawi min ron tir tangot mai ni hi mo an ni ho po an ron thleng har to kher om lo ve ti in adu tok ta athu soi chu mol sira an khung khom man thanga te ho po chuan an lo hre phak ve veka an ril tram pum ri rui kara chuan an lo ngai tha ve kara khatianga an lal le upaten an han pu mai kha makan ti in chu tiang taka mong kai ho ne na anin zom than pan hre bok si lo nen an kuta tangin himdam pela an choka an ngai bel an nge an ring tar yaw mai ngur ko churan ding chok ve in tuna hian kanin pe ngal ngai ngai do ne khua po kan ven ulok po ngai nge yang chu tur chuan kan zawa hian kan poimo a tuma olbi kan tum tur ni lawang tuna chuan an ron thlen alarin om lem lo boka nak tuk zinga tren ral ven na kan thok tran do ani tuna chuan kan trin to mai nga kan thu soi kha kan thetlang do ni o somol sira rip chunga ta ho po so kan boi phaviau ai chuan zanin ngai po hian an lu lak mai tur ni chu erozong kapa le khon bolten lorel thung ro set in tlangwal rual te chu atrin tir ta hala vungate pani po chu phim khur tak chuan in noitang chuan an put chuak ta zal sala an phim khurin khua athim cha bok nen tuma mulo chuan khua an chua san le theita an thu hriat kha anan soiduna man thanga te hodin mun athalo hle in an hria chuwang chuan zanin lala che than lak zing hal mai chu tul an ti in
nak tuk zinga tang chuan khua po an veng uluk le to mel bok nen chet lak ngal nge chu an tum ta ni an thian te omna an va thlen chuan chanchin an lo ngai ven thoya vunga chuan thil thlen dan a han soi zong zunga an ni ho po in paisa reng an ni boka vungan chok ngalang ule ati chuan man thang ate kha an lo that man lo nge an ti chuan an chuak zui ta hala an omna a hlat lem lo wang chuan khua po an thleng le ma hle mai kho chung an han thlir chuan lal tual chu a lo de thluah thluah vunga chuan khai o kan tlai mai o mange man thanga theo tha an tu man nge yang tin man mo zetin akal pui ta thoya khothim noya tlangwal rola lal tualama an kal veka wangin tuma lo ti boy tur om hek lo le lal mol chu an panding nala athim china tang chuan an han bi chianga man thanga te ho chu rip chung tang chuan an lo nuk chuak meka ngur kunga chuan heng ho hian min phat sanin mong kai kho sam an phiar zom khanglang ve mo an lu kan langai tu ne ti in alo aw lung lunga vunga chuan engtiat chet lak chinga ni ang ti ngai to zung zung in ole thiam pa do ne hian lalin kan lu chilanga nang ni hawin song ho so in lo hwal vek don ya kut an thak don chuan kut thak hre ho big song chu an lal pa te kan kutan om phot chuan kan chan thei men karing ti in tlangwal ho po chu anin sem dang hal sang sanga vunga te pan hi po chu lalin pan chuan athim lai zel chuin an wak phei tham thama mi zong zong en man thanga te an bor lui lui mai chu an ngai vena wang chuan tuma mulo chuan lalin tuan thleng ta lal le upa ho chu in chunga tamin zu an khon mek poka chu tianga nun rona chu mungam lovin lal fanu le nu po tapkila chuan an lo in kwa dun ran mai thom nei lo khau lo chuan vunga te panei chu kongka chuan an ron dak lu zoka an ron thlek phei mek chuan lal pa le upa ho zukhon ho bula chuan an chempui hum wa chung chuan an lo ding teu to mai lalpa zukhon ron dak chuak chuan vunga te pahni palian le pian dik zai mai chu chempui hum chungin an ron ding chil khur mai a tong mai ngai na po hrelo chuan aron mel renga upa hu po ka ho chung chuan an ron dak chuak ve boka an bula chuan zanghora le than chung po lo thu ve in an thlabar mel kher mai an kholama po an lo in the chiangin an nianga tan han khin chi ani lo ziala a the chiang tu ani loi si wanga chu ron tong chuak ngutin nangni unau chu helaya ngein ti han ti thop sata zanghora chuan i soi mai ngai na hrelo chuan ariat dalta vel mai maya wanga chuan ole thai soi kher ngai lo ve thian pa kharap chunga tang kha han lala han phor ngau ngau tele kein a che si loka kalo tinge han ti chuan do phunga chuan nang chuan a phor ta ngau ngau mai zanghora te unau chu a phor ma sain upa ho po diam lem lo tak chuan a phor zela chuti chung song chuan lal fanu chuan tong lek lo chuan vung le do phunga chu a lo thir tlok tloka hetiang reng renga mi pa pian dik le mel thahi ala mungai lovin do phunga la chu mel thaviong ma so se alian train a chak tok til alang reng mai bok nen voi khat amuto a monon le achak le khani tuna hei amule chu ni a an chunga kut thak du kapin omma se hlo no viau anei tat lo monon thlirin a thirani ber mai chuta awanga chuan thian pa an vai khan han nuk chok ro khale ti lai chuan kota chuan tlangwal rol chu anon pang o zial mup mupa vunga le do phunga chuan an ni chu an nuk suak ta nok noka luka chuan lalpa chu vunga chuan ron rek suakin chempui chuan atin run mai le ngal ngur kunga luka ron lon chhotu ron pen chia po ding chotin chutianga mel maliam ber vunga ten apale an khon bolte an ron nuk suak chu chempui nen an tin ur mai chu makti em min a thlerang mai an chung thu rel tur man thanga te ho po luka bula chuan
an lo din hol thup boka mei cher an chin hem bok nen anin musiang thailom kher mai man thanga te heu meu po an meng par on mai vunga chu a olian zet chon ron tong chuakin nangur kungale ikoi te khan man thanga teu kha chuang ha ro tuna meu song ka thu in pom lo chuan lalthisen kai point ka chem hriam in chang to ang minon zui lai te khan in chunga za ka ngaya inun na kalak saklo sam chen eka dunga tila song athi masaber ininga yang an ti chuan tuma an che chang haulo ngai tuna dang mangdu house su tuna hian kan hual vek to cheu ni chet lak tong piak in thing hal zelang tuna rang taken phero han ti win tur ta ka chuan ngur kunga phuzok mai an nung lam a han thlek chuan vunga soyang che chuan silai le feinen an lo ngir khup mai boxi chuta rang taka an ti lo chuan apa he thimha saperang ti in a chem pui chuan a ngong a chuk tu ngal chata chuti lai chuan an nunga ding ngur kunga koibil shok lian chuan silai chu lek chuak de in vunga chu aron tin zon meka ma se vunga naw dol ki ma chuan alo mu mai hau lo a silai chu lek ko ngalin a han mit puak dur mai chu shok lian chu amalama a thian de deng rok chuan a nol rop mai chulai hon chu tum chuan ngur kunga polu ka chuan aron zuang chho ve hala vunga chu a chem pui chuan ron vai chuk mok tum chuan aron vai ve boka ma se vunga mit tuam tha chung chuang tan chuan a chem ron vai chu amwang lu thatani lo in her satin an lalpa a ko zok chu a ngong chum mok chuan aron vai tamaya atum lo lutoka ama sing tu pa nge a ngong a chok zok mai chu se om awa han ti kher nga em vunga po beji tum to lo chuan apa rong chu bo in ate rong mai ani taka pasal tha ral voi khat po lama chon lo le mi pakhat po la belovin vunga tiang miral sat le mi chung suangin akota apa ko reng laya aron bei mai chu ati sualen lian em ani vunga chuan midang chet lak tum a hoten an lo tuk or ta chu muin ring taka out shokin ole tuna khan top ngal to ro in vain kan that dek thei chau ti rang ro a han ti chuan chutia lo in ma chon me kho po chu an ding ta thap mai vunga chuan dolkim man thang ate ho phona kha phel vek ro chengam anom vai chuan ke man karon bitum halang a han ti chuan tu ma chet langam anom ta hau lo mai man thang ate ho chu an phel ta thoi hloma in chunga tang chuan lalnu le lalfano chu ron tlan chokin lalpa lunai to lo lum sang dai to chu an ron koin an tra phom mai lalnu chuan nang ni ho hian ka pasal min tha sakamo in zak chai na nge lal ani hi in thela hem ni lal thi sen chuangam tur khopin tunge in ni reng ti in trap chungin aron an khum bora ma se upa lal bela chuan lalnu min lo ngai thate khai heng ho hian an that lo ve ngur kuang nge ni that zok ni an ti ta ka chuan lalnu chuan ngur kunga chu thip em hian han mel kul maya lal fanu la in amel no lo kher mai bok nen engwanga ka pa hi that mai nge ni le ahun to po ngak zo lo wa chu ti ta ka lal na chan ichak chu ni awahan mak ngai em an ti chuan ngur kunga then chu rim kher mai ameng sen ruma amit mu pong pur mai mani lo ma shamati heinen atum reng wang lovin apa chu a chan tum lu ta wanga thil thleng ani veinen chuti fakawa me chen han an khum chule mai chuan a thin rim tuk chuan khoreng a mu to lo chempui chu hum ro rovin anu son mai le ngarin chutin an khum ve mo lal fanula chuti bok in hun to pathleng tai ti pa chuan a chempui chu aron vai chok la ta zok mai vunga khan a chezia chu engkim alo thiru regin do phunga po chuan khodang a hoi san mai bi khau lo mai
chutia mei chia le zel po kut thak adu tamai chu mak an ti in vunga ko chu a phezoka ngur kunga chem chu alo dang tek sok mai chuti rual che chuan do phunga chem chu ram phel vai zokin ngur kunga lo chu a bek zona a hloi bung maya thisen le thuak chu per soya chulai lu ka chu thisen lirin a sen ngoi mai lu ka hnuai chuan adir thazung zuk maya upa ho le lalnu le lalfonu po chuan en thangam lo chuan an hoi san wata man thanga te hu po chu an chhuah fel vek to in tlangwal ho ngur kunga koibil te chu an lo phor ve vek thung midang ho ero an du reng wang ni lovin lalle ngur kunga an hlo wanga chu tia tel ve mai an ni wang chuan eng tin ti an tum san lem lo lalnu le upa ho la chuan an that ve ngai turangain an lo kim ki choi choya ma se wonga chu ron tong chuakin ole atok ta e apoi hle mai thina thleng lo se kan ti te dul nen kan be se lo lama thil a thleng ta sia engpo ni se khang tlangwal tingmit sa te le hei upa te hi rip chunga khan wada ula manthang thili soi khom lok te u khaya han ti chuan an din mun lo in thlak thleng ta thut mai chu mak ti in an hoi ho hlom mai vunga le do phunga te chuan lalnu le lalfanu chu kai lutin an jinga upa deuh te chu an ko tel boka do phunga chuan lalfanu chu kai lutin lalfanu riluna le mangang chu a zoi ngai mai do phunga chuan azaka domin apom lut ani deuh ber mai chu pa kut dam dap mai le rilu thati sia dragon atak sa a handek chu adang lam kher mai ne zet maya a han ko te chuan tha pone se tal chu atum havin a ending lo hial maya khumlama hroi rutin khuma chuan dim doi tak chuan a han mut tir chu a tho san to chural fanu chuan a kota lo wanin do phunga zukun hiam beng bula chuan min kal san lo sham ro alo ti sepa do phunga mak ti luk tuk chu a phulo chawani amit meng chu kho en line se vunga chuan long phu thenga sela zong a fiam na sale ngotang chule zoite hian ole lalfanu kan va sei tlang lukanga karon ngai ven le thoi don chena ti in ain thla tir ta ria ria do phunga chuan amumang ni ber na sia ma se chu ero ani hau silo chutiang lalfanu mel tra em mai chuan ani te meu chu du in a ring silova a hei emni zok do le ti in angai tu aziwang fang mai ole khazung kha tun tumata na kanon da thite chu ani le ta e